Chuna thil thleng ropui deuh mai chu thutiam an lak chiah khan Mafeli chunga Mafeli pa thuneihna chu a tawp a. Mafeli chunga thuneitu chu Remmawia lo ni ta a nih chu. Remmawia hi Isua Krista entir nan ka hmang a ni. Isua kan hnaih lai chuan kan nun hi a hahchawl thin. Lalpa chu fak lam rawh se. Nimahsela kan Pa Diabola a nih thin avangin kan nun ngaiah min hnuk kir leh thin. Kan theih angin Isua kan va hnaih leh a, nimahsela kan Pa Diabola a nih tlat avangin kan nun ngaiah min hnuk kir leh thin. Nimahsela tunah chuan Isua vangin thlarau thilim chu i hnenah lo thleng a, i chunga sual thuneihna zawng zawng chu tihtawp a ni ta! Hallelujah! Kan chunga diabula thuneihna chu tihtawp a ni ta. Nimahsela Sania kan tlangau pui duh ber chu an inneih ta. An inneih hnuah pawhin la buaithlak chu Mafeli hian a chhe lamah zai chu kan tawng ve lawk mai ang. A pa in atanga a zir chhe deuh deuh chhawm kha a la chhawm tel tlat a ni. In hre chiang em? A pa dia bul atanga a zir chhe deuh deuh tisa changna te hurna te khawvel lam thila in zir chhe deuh deuh a tih kha Bible in kan hriat erawh kha kha an la chhawm tho. Isua nen an nei tawh em? Nei tawh e. Mahse Isua neitu ni si, a zia hi a la chhe hle a ni. Pathian chhungte awm ang lo takin a la nung tlat. Isua neitu, Krista mo ni awm ang lo takin a zia a la awm tlat. A zia kha van la chhe tak em aw aw tiraw. Mo huaisa deuh mai sawi kha tlem. An huaisa khawp mai kha mo kha. Hei mo chu an lawi tir hian chetsual mo thar chetsual a awm hi. Zingkara khan thingpui a lo lum ruk ruk a niang. Mo thar kha chetsual a chuan thingpui no kha thlauh tih a kal down ti. Chuan a pasal a pa sin tho hma khan a rawn hmu a, an huaisin a pasal a pa zing tho hma a no thlauh leh lo hmutu kha chu mo huai lutuk chuan A thlauh te lai rawn hmu kha sawi suh a tia. Thlarau thilim chu i nei tawh e. Mahse i se chhia leh i nun zawng zawng kha a meialh chuan kan fai che duh a, kan ral che duh a. In thlahtute leh in chhungkaw zia chhia zawng zawng, i chin dan chhia zawng zawng pawh kha a meialh chuan kan fai vek che duh a ni. Hallelujah! Mizote hian mamawh pakhat kan la nei. Thlarau thian kan dawn tawh hnuah a meialh chu kan zingah lo thleng rawh se. Hallelujah! Thil pakhat hma rem lo kan lawk teh le, hma feli lo kal ve la. Thlarau thianin chu tiang le. Pa thu tiam a ni. Pa thu tiam. Anni pahnih hi A lo inngaizawng a ni, pawi tak tak a ni. Tichuan, i Mafeli hi Remmawia bula awm chuan nuam hi ti ve em em mai a, khawharna zawng zawng te hi a reh a, a thil sual ti thin te pawh Remmawia bula awm chuan a nun ruak Remmawia hnawh kha tlat mai a, tah chuan a nun ruak a reh tlat mai a, Remmawia bula awm chuan a thlei ve a ni. Nimahsela pawi deuh mai chu kei hi Mafeli pa ka lo ni a ni, an pawi tak em. Tiang tlangval pek pawh ka duh lo lo kal teh. A inkawp ka hriat a piangin ka pawt haw zel mai ni. Nimahse Remmawi bula awm loh chuan a khuai har em em mai a, Remmawi kha a ngai thin. A rukin a lo va inhmu leh thin a ni. Remmawi bula awm chuan a khaw harna zawng zawng hi a reh a, a se pawi lutuk ka pa ka ni ei, lo kal rawh. Inhmu tawh suh ka tih kha. Ka pawt haw leh ta ziah mai ni. Khati reng mai kha chu dikin an hre tawh lo, inneih tawp mai kha an duh ta a ni. Leh din dun tho le. Tia an din dun ngawt hian nupa an la ni lo te rawh. Keimah pastor ah kan tang leh beng aw. Hei peih lo em mai. Tia an lak rual chiah khan nupa an nia. Chuna thil thleng ropui deuh mai chu thutiam an lak chiah khan Mafeli chunga Mafeli pa thuneihna chu a tawp a. Mafeli chunga thuneitu chu Remmawia lo ni ta a nih chu. Remmawia hi Isua Krista entir nan ka hmang a ni. Isua kan hnaih lai chuan kan nun hi a hahchawl thin. Lalpa chu fak lam rawh se. Nimahsela kan Pa Diabola a nih thin avangin kan nun ngaiah min hnuk kir leh thin. Kan theih angin Isua kan va hnaih leh a, nimahsela kan Pa Diabola nih tlat avangin kan nun ngaiah min hnuk kir leh thin. Nimahsela tunah chuan Isua avangin Thlarau Thianghlim chu i hnenah lo thleng a, i chunga sual thuneihna zawng zawng chu tihtawp a ni ta! Hallelujah! Kan chunga Diabola thuneihna chu tihtawp a ni ta. Nimahsela Samuel kan tlangau pui duh ber chu an inneih ta. An inneih hnuah pawhin la buaithlak chu Mafeli hian a chhe lamah zai chu kan tang ve lawk mai ang. A pa in atanga a zia chhe deuh deuh chhawm kha a la chhawm tel tlat a ni. In hre chiang em? A pa dia bul atanga a zia chhe deuh deuh tisa changna te hurna te khawvel lam thila in zia chhe deuh deuh a tih kha Bible in kan hriat erawh. Kha kha an la chho tho. Isua nen an nei tawh em? Nei tawh e. Mahse Isua neitu ni si, a zia hi a la chhe hle a ni. Pathian chhungte awm ang lo takin a la nung tlat. Isua neitu, Krista mo ni awm ang lo takin a zia a la awm tlat. A zia kha van la chhe tak em aw aw tiraw. Mo huaisa deuh mai sawi kha ṭhiam. An huaisa khawp mai kha mo kha. Hei mo chu an lawi tir hian chetsual mo thar chetsual a awm hi. Zingkara khan thingpui a lo lum ruk ruk a nia. Mo thar kha chetsual a chuan thingpui no kha thlauh tih a kal down ti. Chuan a pasal a pa sin tho hma khan a rawn hmu a, an huaisin a pasal a pa zing tho hma a no thlauh ke lo hmutu kha chu mo huai lutuk chuan A thlauh ke lai rawn hmu kha sawi suh a ti a. A pa zing tho hma rawn sawi suh a ti a. A pasal sawi suh che a ti a. A pasal a pa pawh khan lo hlauh deuh em a ti a ti. A ti ang khawp khan a zia kha a chhia a ni. A fel i kha maw? Eee kai Krista mo ni awm ang lo tak khan a nung a ni. Ka sawi tum kan hrethiam lo kan ram mu dan a ni. Isua neitu in ti ve se kan zia te kan ang thei lutuk te thenawm te nen in ti buai dan zawng zawng te erawh kan na thawhna hmuna kan awm dan zawng zawng te Krista mo ni awm ang lo tak hian kan awm a ni. Thlarau Thianghlim chu kan nei tawh. Thlarau Thianghlim sara sual thuneihna laka ta chu kan chhuak tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lapa kan neih chu a mei alh thianghlim chuan min kang faiin min kang ral vek rawh se. Tah tak chuan Mafelin a pa in he ta keimah atanga a ze chhe tak tak chhawm ho zawng zawng kha Krista avangin ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang cheu. Hallelujah! A iremmawi kha Isua entirna a ni. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang cheu. I serhlui inchhung ka inthla atanga zirchhe tak tak te, nangmah leh khawvel atanga i kai zawng zawng kha Krista mo i awm reng in Pathian chhungte i awm reng turin Lalpa chuan a thlarau thil i meiah chuan kan fai che tunah hian a duh a ni. Hallelujah! Tah chuan Isua neitu Pathian chhungte, Krista roluahpuitu, Pathian roluahtu kan nihna chuan rawn lang fiah thei dawn a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. A lawm ang. Tirhkohte thil tih bungkhat chang riatah Thlarau Thianghlim inchunga lo thlen chuan thil tih theihna in la ngei ang a ti. Thalaite chhung deuh ni chin a ka sawi tak kha a ni. Thil tih theihna in la ngei ang. Thlarau Thianghlim chu kan kawl si. Engatinge thil tih theihna keimahnin a lan chhuah lo em em. Thil tih theihna in la ngei ang a tih tak Thlarau Thianghlim chu Pentecost ni mi lo thleng hi a ni. Hallelujah! Vaimia in in hma ding Frederick Lalrindika nun ti danglam vek tu chu he thlarau thil hi mei alh lo thleng avang hian ka nun chu a kang ral a, ka ze chhia chu a kang fai a, a thil ti theih chu keimah a rawn thleng ta. Hallelujah!